Khaile Geronimo crime video thar lo chhuak le ta nu chui na kan tran main like kha han pele ngal thor phot maila tin he channel i lo la subscribe lo ni chuan khongai minen subscribe sak ve ngala notification khayon phei chuan video thar lo chhuwa piang in i first zia theidon ani he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie February ninga kumsani som zingkar ania John Tarwacki senior chuan afapa John Tarwacki kumsomli pani mile anupui kumsom thumpa komi Carolyn te chu biak tumin akola ma se an phone an chang the hau lo mai phone chan the lo satlia chu thil makawak ponilova a mai ro chu an nupa chuan an thona hmuna an kal lo ve ti an shele ta zela Carolyn phei chuan ami hmu turte nena anin tiam hun te po abo pel tanwal mai chu tinga khosak chu ami zialo lutuk le ati du mi lo turani vangin enge mohar satna lian taka tok ani ari nom tatlat maya an chung le khatte anin biak kwal ngel poin tu thar ria tu ma an lo box silo chutia chonulam thlenga an chanchin hriat tura tak lova chuan pujon senior chu afa pate nu pachen na mun lampan chuan ain khal chhuak taringot mayani afa pate chena chu an ina tanga dar kar chan ve vel tlan ania chuti a han che chhuat ta ka chuan ngai that lo na anei lian tual mai le ngala tlan pate chuan afa te nu pa chu a kol tluka chan na reng om thei chuang lo an chung te dang po an ngai thato big lova Carolyn nu po chuan motora atlan lai chuan ron kola tu ma sha thui bi kom heklo ngai thata ka lo tura tin a han nem vele chonga ma se an thamuan pui chiam chuang poina ring lem lo ani na taka chuan ama ngei po chuan thil thalo thleng ngei do na hriat na lian taka nei tat to ani ani nawa thlen phei chuan a fa pa de nu pakar chu kotalo ve a thodeu huai mai ti chuan anin lamapan zela thil dang lam em ala mulem lo kongka thlen chuan kongka puipo alo in khar thalova a mai ro chu in chung han lu chi chuan hairwal lo borok enge mo hian aron tuam hlup ni ber hian a shetatlat mai ti chuan le chuata afapa John Tarwacki lo letreng chu awa mutarup maya kongkalama alu dain abok khup sai sir de zong hian alom ani atira landan maya chuan lungphu cholemo heart attack lampang aneyanga ni khoshelovina omni na han ring de phota ma se a han boy soma ataksa han bel chian che chuan chutiang o zong ani lo ti a shetatlat mai ataksa chang chuan thisena chhuak na sallea silai ka ningein alanga a thihna rei to ti hriat takin a taksa po alo vot vek to ani thei topin a hanin thing hara amonu Carolyn zongin pindan lampang avalut leta chuta le ani po chu afa pathi dan aya rap thak dan nep chuang hau lovin awa mule ta zel maya a maile ombora liam na taka tuar nuala ani po chu atak sa lo vot vek man to ani ti chuan ti theom to lo ti hrein emergency number a call ta Michigan State Police te athleng masa ron changin a hnuloka Cass County Sheriff Office lampo an ron thleng vele bok ani Hnuchhuitute an mit ngeya an hliam tor dante thil thlen dante an va mu hnu chuan pujona khan alo soiwar lo zok nin an hrehiala bekang an ei swalanga an thi puyan yang han ti lui chi zia zang anilo tual tha case pani an chui don ti anin hrechiang ngal viau ani chuti tak mai om hle lai anin chunga kutlak du tur chuan omang ti oya har sahial zoka chu mi sual chu chui chua a phu tok shem na pe kan chak ngal zek mai ani
an nupa chuan hmun engemaw zata silaya ka an nia tin chu mai po chu du tok lovin chemte vi na hliam an tuar nual bok John azok chu a bek ding lampang a khabe chung dewa le a ombora kanin a hliam tor dang chu hnung lama tanga kuthak vek nin alanga vai som chuang chemte viani ti a hriat thei ani Carolyn po chu silain vai khat ka nia abana le a hnung zang ru khoi chia ka ni ba ka a oma chemte vina hnu ma hmun lia muni bok chu mai ni lovin Carolyn pei chu alu ale a ngong bora voi engemaw zat dim hlek lova vuak na hnu ma om bok ani uluk taka thil om dan an zir chian hnuwa poi khoina thlen dan tlang pei chu heti hian anan zel din ta an rin dan chuan tuk dang ang thovin an nupa chuan hunan manga Carolyn chuan chuana thom hnoin bel to vangin a pasal aya chhuak masaka tumani arinom bedroom a chuan mulme na man ruwa lo la dar deuh nuaya vangin John man lai ani an ringa pona hak chi thlasik kot in bela scarf or thlap to vangin chhuwa tum lai takin misual chu ron lutanga a ron lut lai chu hmuin Carolyn chu a ruangan mutak na lama chuan a tlan chephe ni an ring ani chungan thom chu hrein John chu borin a tang chuan a ron tlan chhuakanga tisen hnu ma tanga tein misual chuan a ma zok chu lo kaplum masanga John a tluk hnuwa Carolyn po chu a that zui vele ta ani mel misual hian Carolyn hi vai thuma kap nin alanga vai khata kap thel nin alang bok silai mu po aruang lo omna thuthleng hnuaya charnin an taksa silai muluna pahni awm ve ve ani chuti rol chuan chemte vina hnu ma engemaw zat chu an thi pui ber chu nin alanga chemte vina pakhat chuan Carolyn ni thokna dot a khoi chenge nge ani misoli Carolyn ni a tha hnu po chuan kalbo tamai lovin John bula chuan a phei lenga chemte chuan awa vit lengat anian ringa a chan po John a ruang omna bul chuada chuan Carolyn ni thisenan mutlat ani thisen chuak khopa Carolyn ni khoi hnuwa John a bula chuan a chemte thisen kai chu keng phein engama chenala om khomuang tia hriat thei ani tichuan chu tual thana chuan man ro pani silai le chemte manani tia chiang ta mi pani chet na ni theyangem ti ngai dan te po anan nei dewa ma se an in bula ke hnia kan mu tangin poi khoi tu chu mi pakhatani an ring le ta zok ani vur tlak lai ni wangin ke hniak chu alang chiang hlea in lampana kal le in chhuah san zonga kal awma tin phekok tu hmun vekani ti a chiang viau bok tin chu ke hniak chu tu dang ni lovin tol that tu ke hniak nge ani ti in chhuah san zonga kal ke hniak bulati senan mu pho chuan ati chiang viau bok ani kongka pui le in hnung lama chuana kongka chu in kal lo ve ve a misual luruk naimo lu lui naimo po mu mai tur awm lo tin in hnung lama chuan John ate ui lian chi kezi zadon a rit chu an hmu boka ui chuan hliameng ma tuar lova makle zual deuh mai chu eng tin nge misual chuan hliam tuar lovin chu i chu paltlang thei ti chuani chuta tang chuan an ui po thunun thei khopa an nel le an in chung hra chiang tu ni mai om mange ti ngai dan lo piang ta chu zu lu lui na hnu ma eng ma om lo dan te nen po ain mil viau ani tin an hliam tor rap thak dan tang chuan misual chuan tharingot adu tok lova thinrim na le an ma ni khwat na lian takanenga a war theng berina ngai sa ni mel viau bok apoi mo ta chu tuin nge an laka chu tiang lungoi lo na le thinrim na lian tak chu neyang ti chu lo ni le ta ani chu tian nu chhui tu then khaten crime scene en dik nan thong mek lai chuan an laka lungoi lo na nei tur mi zong chuak turin nu chui tu then khat an lo thok chuak ve mek boka an lam nai deuh te then le rual le thenom khoveng te atam theng ber kom kwalin rin hlel tur an phek dap ta top mai ani rin hlel tur dapan ni rualin John ate nu pahun man dan nung soi thea piang te soi na enga tol thana thlen hun tak chu chuanin be sei pakhat bok ani an kom masak ber chu dan pa nga in an ruang va mu masa ber tu John a pa chu ani lo theilova nu chui tu ten amunan va thlen lai khan
mangan mel takin kotalo oma a mel atangin achi aina sa hle ti po alang renga chuti chungchuan pachang takin athil ton le Hnuchhuitute hriat dua piang chu a soi thei thowa a soi dan chuan an fapa te nupa chu chu mini chuan an hnathawna an kal lo ve ti chu an chhungte dang hnen atangin a hre chhawng ani a fapa John ate nupa i music company pakhat Queensland and Fabish tia thok ve nia chu chuan umna atanga minute somthum vel tlan Stevensville a awma John ei customer service representative na thok lai ni in Carolyn hi chu Michigan chimthlang lampum pui bial tu regional representative ani ve thung a hnaina ken telani wangin mun sang tloin Carolyn hi azin kwal na sa hlea abikin school sang ben te bungromamo supply le boy puite ache siam ngai la khom le after sales service lampang te chu akuta omania wangin school sang atlo kwal na sa hle ani hemini po hian zingdareta school pakhat lo ture in tiam san nia a mai ro chu an hun tiama thlen tak silova chuan akal na tur school te chuan an company laman va phone ta ani an ni lam la chuan a chanchin lo hril chu soilo a pasal John angei po aron lan lo wangin a chanchin an lo in zot kwal ve mek zoka ti chuan an chung khat nai vain biak thea piang biain an chin an ron zota chuta tang chuan a lo hre chaunin John a pa chuan a soyani an mikom masak dang le chu Carolyn nu sharani ania a thil soi hian thil thlen dan hun bi chu chuakonga Hnuchhuitute pui hle don ni poin alang ani soidan chuan afunu nen chuan zingkara po khan an lein bia anin bia khun chu zingda ruk vel nin a soi minute som vel anin bia nin a soi boka Hnuchhuitute chuan anin biak na pialama thil dang soimo ngai thatlo na tur thileng mo tala hriat lo an zot lea chu tiang soi tur hriat lo rualin anin biak lai chuan laptop a khoi pania arin thu a soya anin biak na kara laptop a chian lo thu soya wangin chu tiang rin dan nei chu ni nge chu thil chu poimo viawin lang lo ma se Hnuchhuitute chuan tangkai thei donin an hret atlat maya a phone record en sakna tangin anin biak hun chu soi dik thokata zingdaruk le minute soma in betranin minute som pahni anin bia daruk le minute som ni pani thlenganin bia tian hretei ani chuti ni chuan tol thana thlen hun chu zingdaruk le minute som ni pani nulam chu ni ngei ti a chiang tap hota tinanin biak lai laptop a khoi pan yalana wangin chu man tangkai dana oman ring le ta zelbok ani ti chuan Carolyn laptop computer chu an dikta an base ngein thil tangkai takan hre chuak le ta a computer khoi nun ber chu zingdar sari le minute thuma ni tialanga chuti ni chuan zingdar sari le minute thuma chuan ala dam ti na ni mela ti chuan tual thana thlen hun chu zingdar sari le minute thum le an ruang an va mu hun chundar som pani le minute som li pakuin kar ni don ti na ani tin an ruang alo dai man to dana chomadar som pakat malam vel chuan ni arin thei boka chu mason na ni ngei ma se a poi mo lai tak poi khoi tu chu tunge niang tiro rin thiam ngai nan le se thei tlat lo an nu le pa te an chung te le thenrol than kom kwal zong po chuan chu tiang an nu pa han hotur le chu ti em an chung han che du tur mi hring churin nel turei pon shelo ani ber John ei sangza kwa somruk pasari kuma piang niin Indiana State lam chhuak ania zirna lama zo nuwa US Navy tui hnuai long en kol tu engineer a chang zuya atna changa chol nuwa turan khosak na niles kho hian ron pemin a in beng bel zuita ani Carolyn hi niles kho hlun ani ve thunga naupang te ni lai changin music lama talent thataka dong ti hriat toa a music tuina chu chom nung zelin school ben shanga tel chho zela totorot rifiak mi a music ngai nat ber ani thin John en hian internet lama tangin tong niin kumsani pasaria anin neya kumthum veranin nei man ti na ni chu music laman tuina chu an pani sui zom tu poimo takania
ben aten tel dun baka no pangjok te zirtira music lama kai shoi te chun nuaman ti dun thin le ani Queenland and Fabish Company an thok duna music tui san ni vangin music bungrozor ko nga po an tho hlok lea company atanga ti tura an ti ni kherlo po music lam thilani to phochuan an na ba ka midang tana in pek an she ngai lo school shanga music program nei puin anin mang all lova sumle pailaman phut lo ba ka khosak har sa ta wang an music tuin lam bo zui thelo nau pangte chu choi chua sham an tum thin nau pangten music bungruan nei theinan bungro hluile siam that theite chu an mani sum senga siam thain ama mo te nena an pele thin ani an na chungchanga kherlo po nu pain koperem takan ni thowa an thian tele an mani sha chiang in ti te chuan an mi ze in man dan chu soi no man ti berani thin Carolyn hin min vong fel midang tana in pezo takania jonala rual pol thiam fiam thu du le abulo nom zet mailo ni ve boka an tlak samna zon in no khattonin nu palim takan ni ti lo rual anilo engki man ti dune moti mai turania in khelan en point an kaldun zela tin pathian ne in khom an ngai poi mo dun lebok an nu pa sha tu piang in khwanu samsui dik takan ni ti chuan pompui zelin arinoma tu ma mel male hotun nei om shria danilo mitin mai chuan en ton tlak le ngai nat oman ti nin alang zok ani chu tiang nu pan ni na tak chuan nu chui di har sa deu tlat maya ril hel tur tak ngel ponom miao lo wangin ma son zung har sa tlat ani chu ti rualin poi khoina thlen dana tangin mimal taka an nu pa ngai na lo tu le thi khop hielo hotuanom ngei ni na lang boxia tin an ui po thunun thei khopa an mel she tha ni arin thei boka wangin mi sang dek chu ani arinom lo hle bok chu mai ni lovin an thil nei ruk tum wang ti donin an bung ro hlu tak tak chu ina chuan ala om vek boxia an wallet le paisa te po lang sar takin oma a bo mi a boxi lo chu wang chuan an ni nu pa chu tuye mo in huat na chan thatak nei na bitumaniang han ti mai lo chu a chan om ngai tu thiama har tlat ani tinanin buluvur chunga ke hni kom dan chuan poi khoi tu chu chulai mun ma sha chiang takaniang ti atirinom zual hle boka ke hniak chu pahni munin pakhat chuan in hnunglam kong ka pana pakhat chu in chua san zong in a kal thung tin in chua san zong kal zok ke hniak chu a in kara zaw baka a khwar thuk de uzel boka alan dana chuan man mo takin atlan chia ani mel chu baka chuan nu chui tu teril ru lua tu ber pakhat chu misolin chu ina pandan le atlan chiat na kong chu nia jonate nu pa chena in nunglama chuan kong peng lian lote thingkung din khup na mun hioma chu kong peng chuan kong pui hnai ber Yankee Street an ti chu wa pole ani he anin hnunga kong te biruang reng taki helai mun kal thanglo tan chuan kong om ti po shet har takania atnia ka tangin chu kong ngei chu misol hian pujonate in panna tan le tlan chiat na tan a mang ti shet thei tlat ani Yankee Street an ti kong pia tang chuan ron pengin jonate in hnunglam hung na banga lon liamanga ti chuan in a lutin an nu paina wa thatanga man mo takin kong birulama bok chuan a tlan chele ni in alang chung te chuan poi khoi tu chu mi sang dai nilovin an mani hlat lutuk lo anin tlo photo tuemo ani rin na ati zual lo theilo ani chu teng ani wang chuan thei to pin an thenom khoveng tele an thian nai vai te anan kom kwal zela an mi kom zinga ngei po mi sual chu lo tel reng the ni tian sheda wangin an mi kom te chu an mi zia po an chi ke viau ani tin min ranin kan an liam mai mayang chi tual thana nena in zom thei thil soi turan nem ti te po mai nei hlau takin an chik em zel boka a mai ro chu tual thana thlen lai vel chuan a zir kan ti don nge a zir lo kan ti zok don ni mishing an buai wang lai nakal tura in siam wang lai tak nui khonge ka moza tiang reng vel an buai lai takalo ni khera an chanom vela thil thleng chu tiang in an lo chik man em big lova nu chui tu de base yang in thila ko duak tlat lo a mai ro chu van nei thak tak mai in
mi then khatin chu mi jing dar sari bor vela mirin hlelom dewan mu thuan soi thei ta hlau maya chu pa chu mi pani pathum lai nan lo mu nge nge a mel chu tu mai in soi chiang theilo ma se a mel lein chena an soi dan te chu ai nang tlang viawa mingo nin jacket lukhum ne ha a lukhum a khum bok nin an soi kong te a chuan in lampana kal lai munom baka Yankee Street lampana tlan lai po mun lo boka an mu hun chu dar sari le min somli panga vel nin chu pa nge mai chu an mi du chu nin an sheta deu ani ti chuan Hnuchhuitute chuan chu pa mel le in chena ne na in mil thei deuh tur mi chu anan ngai tu ta thenum khoweng an komna tangin arin hlelan nei tatlat mai tual thana thlen ma thathum kalta vela tangkhan Carolyn te hian alai zon nu fapa kelen maknai da chu an hne na nom puya anin an hruailu chan po anu le apason te ne na in mil chia lo wangania an chung kwa buin an ne wangin adu chen chen omri turin anu te chuan a hruailut ani chu pa kilena chuan buin na sa zo ka thlen ta ti na ni thei mai angem ti ngai danan nei ta dewa tin khami jing khan ina omlo tian shia mirin hlelom deuh lo hmutu te soidan le chuminia ain cheina chu ain mil viau bok ani tin anin omna vel le kong biru deuh te po chu a hre hne viau don ti a chianga tin Hnuchhuitute ru ti buai tu eng tin nge an ui lian kha ti le ti po chu an in a cheng ve nge ni chuan atan harasat na ni don lo ti a chiang ta viau ani chung zong zong an ngai to chuan aman rin hlel na chu lian ta tel maya ti chuan classroom a om lai va ko chuakin station lama thu zo fia turin an hruai ta ani chuta chuan anu teite nu pathi thu po chu a hre ve chau ni na in soya chutia ama rin hlel beran lo nei fel der chu a hriat thiam lo mel hle an chiat to thun an hril chi chuan lung chetakin a trap ngal hom maya a tuar na chu a lem ni thei poina moi lo ma se Hnuchhuitute chuan mitui satlin an khommu ati fia lo palmayang tian hlau hlea chumi zinga an chung ko bo ruak te engtin nge hun an man ti ten an zot ta thova kelana soidan chuan chumi zing chuan thwa hai deuh hleka chu ti lawa chuan engma thil dang lama thleng lo nin a soi daru le chan ve vela ina chhuwa san lai chuan John a chula tholova anu te Carolyn ni ero chuan laptop a khoinin a soi school kal turin a chuak zui deuh maya akal pa chuan api sharon ni tlo ko in tuk chuna tan thil ho te ei zuaya chumi nu chuan school bus changin school lama pan tanin ain soyani in chunga borok thalo deuh in hauna ten nem tian an zo poin chu tiang pakhat man nei lo thuina chang lea anu te bula lai ain no mati dai zok ti te soi nge ani anu te nu palaka chuan vina tureng ma shet lo thule an en kol that thu sei war hlea ma se tual that du chuan dot sei te lek te mai an ne so ve tok don tin hria ti chuan Hnuchhuitute chuan tlang takin anu te nu pathina chuan in nam nei na nem tian zot pop mai ani kelana chuan in nam nei na pakhat ma nei lo ti soin a phana sa hlea ma se Hnuchhuitute chuan a thil soya chuan in mufu lo lai te omem tin an chhui zui ngal thuaya api sharoni chu chumi zingkara chuan atu pa chuan a tlo ngeem tian an zota ani chuan a ron tlo ngei thu soin a ron tlo hun po Carolyn ni nen phone a in biak zo nu loka ni thuina lo chang ani Sharonin anin biak lain Carolyn ni chuan laptop a khoi pania a soidan tele kelanan a chua line laptop a khoi nia a soi te po chu ain mil thap mai atu pa mela chuan thil dang lama hrit lo thule in lama in hau om ang po om lo thu soi boka kelanan api te ina tanga chuan nuwa a hun man dana soi te po an school bus a chuan pui tele school CCTV atang te in adik nge ti fin le boka school po hun pa nga ya taka thlena wangin tol thana huna nei theina lang talova ti chuan ani churin hlel zui zel chi nilowan ngai ta ani a mai ro chu Hnuchhuitute chuan anan ngai to le fang nuwa
anun dan le anu te ina ain son dan bo ruak vel chu an tual thina ne na in zom thei dan omin an la sheta cheu mai khati anu le apason te ne na in ngei lova chu nu khan Carolyn te chuan an hnen omri turin an tia enga mo chen om nuwa chuan fa nga lak zuian tumme ti te an hriat belle ta zela chutia an fa nga nan la tur chu ashing tu nu ngai dan alo ni lo na samai ni ome anu keiti le Carolyn te u nau hi anin ang lovin a ma chang toin an loin mu fu vak lo sa ve bok shim shimani mela keiti chuan ngai saklo lo big ni in ngain Carolyn chu a thik thin hlea an chung kwa shim shima po ngai saklo lo big ni in ngai na lian takanei thina wangin an puitlin nu point u nau mani se anin po lem lo niom takani chutiang a fa pa ngei po fa nga en kol phalna dil tak zela chuan ka fa le zel min chu puyatum ti zong in anga yanga alai zon nu te nu pa chu that tamai ni thengem ti ngai dana piang le ta ani atirin hlom zual turin an thi mani ni leka khan kelana en kol dil na chu korta Carolyn te nu pa chuan an lo thelut fel chia a nu loka hetiang thil lo thleng le ta hian atirin hlom zual lo theilo ani ti chuan keiti chu tol thana thlen lai vela hun man dan ten an chhui chiang ta ma se anrin hlelang he hu chuan thila thleng lem lo ni na lang le deuh tlat mai keiti chu school pakhat bus driver a lo changa chumini po chuan a dan pa ngain na lo thoka tol thana mun bul hnaya shim shim chuan om reng reng lo tia chiang le ta tlat ani a thu shimin mita mutu ten anrin hlelan soi khami panin anrin hlel zon nen point mil to lo ve shim shim boka ma se an ma ni tha du chan tur nei nai vai berani mio wangle midang chui turan la shet bok silo wangin ani chun la thai bo mak du chuang lo anan ngai to chian chuan keiti chuan a pasal pom lai nen chuan ro man na siam dunin a pasal jok chuan a thatani theyangem ti ngai danan nei le ta ani ti chuan an nu pa chu ko thalein a shan hlakin thuan an zot fia ta an pani ni chuan kelena chung chang keroi te nu pathil ti dana chuan an lungoi lo tian phalem lo chuti rol chuan tual tha pha anga pu na chuan phana sa hle thunga eng mai nam noina nei lo thuan soi ve ani pai khoi tu chu mi pa ni an ngai sa wangin keiti pasal jok phei chun na sale zolin an dopa ma se hun man dana soi chu dik ngei ti fin fia theni zel maya KTI mai in shet pui tu lo nei tha jok nge tol thana thlen ni chuan jing daria ta na chana ana thona hmuna chuan CCTV tangina hun taka thleng ti langa chu mai ni lovin biometric attendance register an mana wangin a kut thlanem thlapin a huna thleng ngei ti chiang takin an fin fia theya tola that photanga ana thona hmuna chuan a kalaniang han ti donin ana thona hmun chu hlalutuka tol thana thlen hun le ana thona hmuna thlen hun han ngai toin thlen man ngai na om don lo ti chiang viau boxi ti chuan ani po churin hlel zui chi ni lo wangain an chhuat tir le ta phot ani a mai ro chu tiang khopa an hun man dan te an fin fia to chung po chuan poi khoi du tur chan nen shet om chunan la ni mio wangin an mani rin hlel na chu ala re thei chuang tlat lo maya midang ruain an tha tir niang an la ti ta cheu mai ma se chu tinga midang roina tur chuan paisa tam tham taka ngai don ti a chianga an bank account vel che dan an dik na changin paisa tam tham an lak chhuemo account danga transfer mo an nei der box silo chu wang chuan midang an ruai niang ti po chu poma harasa le ta hle tho mai cholkar enga mo zat nu chui nan tho nuwa po chuan mason na soi thama thei tlat lo maya nu chui tu dan chuan atlom thlakin nui po zalo chan ta hlea an khis chu chui cholwa thamral mai te po an hlau rum to ni benge sei rundung tin crime scene ade chuan evidence an zong le ringot zela ma se engma mu chu tharan nei ngai chuang box silo tisen an mu tela chu Jonathan nu pathisen vekani tian nem nget toa
thi sen dang emo fingerprint rin hlel om emo po pakhat man mu chhuak thei bok si lo an evidence nei that ve ber pakhat chu vur chunga ke hne kan hmu kha ni maya chu ke hnek chu an zir chian na tangin abun tu chuan phekok number 12 abun ti le a phekok chu company an ti top to ni ti ten she theya chu zong chu ni deuh mai kumsang ni som april thlarin her chuaka Jonathan nu pathia tang poin thani chuanga vei der to Hnuchhuitute chuan Carolyn nu hne na tangin phone call poimo takan dong le tanol maya ani chuan thil engemaw an Hnuchhuina ta na tangkai thei tur mu chuwa thuron soi ve tlat mai heti hun lai hian crime scene an dik pon du tok thokhat toa chu wang chuan an chung te chu an victim te in ti fai pon phal sak to ni chu tenga an chena in a ti fai sak na lama chuan Carolyn nu chuan an fridge chu han honga chemte pakhat thi sen kai nuai mai hi lo om reng nin aron soi tarup mai voi enga mazat crime scene an dik lai khan chu thil poi mo lutuk mai chuan mu mai tina nia Hnuchhuitute tan chuan za chem na thamatlinga mason nan nei vat lo ni phei chuan in inthlahdah em ani kha teron tima se chan dan tura wang viau don ani ti chuan beise na sang tak nen chu chemte chu en dik turin an thon le ta ngala ma se a result ron chuan engma beng han ti war hok theom le ta chuang lo fingerprint le evidence poimo engma mu chu turom lova ti sen kai tela chuan victim te ti sen vekalo ni le boxi chu ti rwal chuan chu chemte chu tual thana man ruwa pakhat chu ni nge in alanga nakina poi khoi tuan man chhuwa huna evidence ata na la poimo don ti shein an kol chale ta phot ani nu palaina tom le mi te fakhlo tak mai te chu vui liaman lo ni ta Hnuchhuitute lain mason na soi thaman la nei hlei theilova chanchin bu le thu thar the dar tu lampoi na tir lama han phur pui de hluai ma se thoma zoi tiala kumni zet chu mason na pom lovin an case chu amu hil ta wang mai ani a kha tokin police te point thil shet ne piang churon tong chhuak turangen nan ti chhuak thina a tirarin hlel nei ron sei chuak ngam lo te hunan kal deuh hian an ron tong chhuak ngam ve mai thina tina tirarin hlel na chang an shet lo te po a hnuwa rin hlel na an nei zui le thei thin boka chu tianga thu thar ron ir chu hun chuan ngak deuh top to ani ber Jona pa poin a fapa te chanchin chu ngai tua tamlo du ber thu sein angai to na sata piang in ti theom tak silova anuna ti shom mai nia shia thin thu asoya a mai ro chu shia cholo lai nei tlem hle ti soi thung a fa te thina chuan anuna khoina tak zet ti chiang hlea malam pan tum viau ma se a ti hlei thei meu lo chu ni e kumsani sompani September thlarin her chuaka poi khoina thlena tang chuan kum ni le thlani zet a veita nula pakhat kum somni pathum mi Patricia wal si chu traffic dan bo che chung changa manin driving license thi chunga lir the khala wangin zel lama thonania a case shim chu ti taka lian poni lo ma se zela om lai chuan chu nu chuan thil poimo heavy u chuak a soi chuak ta tlat mai kumni kalta John Tarwacki le Carolyn te thina case khoi tu detective te biak du thule an shiat nge ngai thil soi tura nei thu soi chuak ta rup maya police ten chu case sui tu detective ten an shiat tir chuan an lo phur ngang mai mason na le thu thar shiat turam lovin an lo ngak rei ngat to boka chutiarin lo lam dei atanga thu tharan an shetur chu nung lama sabarang mai nin an shia arangin Patricia chu thuan vazot fiata ani sei tur nei chu eng thil nge tian an zo chuan kumsani som February thla poi khoina thlen nu loka athil ton pakhat chung chang alo nia chuti lai chuan abial panen Franklin Woods an ti poi khoina thlen na hmuna tanga hlavak lowan chenga zan khachu abial panen an om lain a cousin kumsom ni paruk mi ki ta hian a ron tloa ki ta mi zia chu makin na phi cheng maya lau thon na lian tak nei niom tak hian a khosa nin a soyani
amai ro chu dam doi tina sataka ni tian hriat a vangin ami zia chu makpon lo tilem vak lova ma se awm rei tial tiala a tong tam tel tela ami zia chu apa ngai lo chho tatlat mai ni ome police in man tuman u mek thu sein a silai chu hol kwal vel vak ko vaka an ni tan po chuan a khosak dan chu hlawm ta hlenin a soi eng thil nge ton chiat tian an zo chik chuan Jonathan nupa tha thu sein a ken hne ka hnut chia wangin police in aron zui ngei don tia chian thua soi chuak ta ani ome Hnuchhuitute ten chu tiang thilan an hre chia chu rilhel turom lova chiang an ngai ngal mia maya a chan bo misual ken hne kan mu thu chu khoya man soi chu lo wang ani chanchin bule thu thar the dar tu te mo mi pui hne na po an zep tlata chu wang chuan Hnuchhuitute le poi khoi tu chau lo chuan an hredon lo tian chiang tlat ani ti chuan Hnuchhuitute chuan a cousin mingpum chuan an zot ngala chunu chuan Caitlin sani thua soita chu ta ze chuan Hnuchhuitute chu anin era an khisuk mai a chan chu ming chuan vai khat hriat na ni to tlat lova ki ta chu sherilin si fapanin Jonathan venga cheng thin an nia poi khoina thlen hlim chhon lai po khan thu zo fia zinga nu fa chu an tel ve nge ani ki ta pei chu rui hlo kai hnoi le kutin thlak chung changa te manalo ni to wangin arin le zinga lo tel reng to hi lo nia a mai ro chu thuan zo fia na anu chuan tukin ka tho point chu thlenga murenga aron tho nuwa la chuak lova ana tho na hmuna ka thla le thlapalom alo ti wangin an bo zui talo mai chawani heta po hian Hnuchhuitute film khur tok lo na lang le ati theyo me ainga ma maina nu thu soi chun oi ngal bur mai ti na nia mumal taka fin fia pom zui lem lo anu chu daring za ta nge tho a tho maina fa pa chuan tuala lo wa that fel der to poni thei ti te pon ngai to mi lo ni na langa khati lai khan an chung ko nai vai tuai mo ni rin nan nei lian lutuka midang chun lo nam nul deuh poni mai thei Hnuchhuitute hian Geronimo chanel an ngai thlangai lo ni mela fin fiana mumal taka om ma ngai dan nget tak nei ngal bur hi Hnuchhuina ko nga chuan a fu lo thei hle ti kan soi thin khan lo sha fu lo pal poni ange chutia thil rin hlelom takan an hriat thar ta ka chuan arang takin khati lai ki ta thona mishawa ka Indiana Walmart dor chuan an bepop ta ngala kumthum don kalta an minglam na bule na thokte record te chuan an hai tir thuaya arinang ngein Jonathan nu pathi ni chuan ki ta chu a chan poeng ma soilovin na kallo tian fin fia ta ani anu khana thla thlap ni khanin soisia do ta soi nge ti pon wa fin fia ta boka chu tiang ni ta ka wang chuan an chung ko le laina hnai shim churin hlel melinan mel ta vek maya rinlel chan turan nei thato bok nen an thu zo dana po an kon fi sot viau ani chu tiang kon fi le rum deuh ala thuan an zo kol ta ka chuan ki ta laina hnai le thian hnai mi pasari molai chuan karing de orenga ti chung sin an lo ngoi puitlat tian vasha chuak le ta ani chung mitin hena chuan John Tarwacki-te nupa thihna chung chang chu ki ta chuan alo soi fo maya chen kat nena phei chuan rui phet phut hian ama than ni thu te po lo soi chuak hial ani ome a soina te chuan a rui tong le in soi thei satlian lo ngai deuh maya i mole mai an lo ti satlia vel mai mai ani chung mi sang ten an kom kuala an tu hriat le an hne ki ta thu soi ten an rem khom chuan aloin mil hlom hle mai hi lo nia a tua ma chu in mel hriat an om lo chungin an hne ki tan a che dana soi de chu aloin ang em vek maya chu chuan fiam thu an lo ngai liam mai chu fiam thu ni lovin tual that tu in puan na nge ni ati oi om zual ta hle ani Patricia hne na alo soyang thovin midang hne na po aket hne ka hnut chia thu le ano re thei ngila wangin ama chui nan an ron mangdon ti te lo soi thlapa anu chui theina lai tur chu a hre chiang viau nin alang midang hne na po ka vatlua na tur om rengai chuan ka that ta ni kha
tin alo soi boka an victim te hliam tor dan nen po ain mil le viau bok ani Hnuchhuitute chuan an thu hriat chu chiang thukatan ngai ta boka ki ta chu mai chana chhuah chal zai an rel ta ti chuan a om na chin an chuya a zon mu polo har lem lo a mai ro chu Nashville Tennessee lama an kalangai thung dona a chan chu an midu ber ki ta chu chan dang vangin manalo ni le toa zela lo tang le dai to ni ti chuan a tan hmuna chuan an vakal chil ta ngala pe hel di delovin Jonathan na chuan lutini thatem sei chiang mai te anan titlang ngal popa ani la chuan an ni aya por main an kot zol tak ngel po karap chin ei lo alo ti ve thunga an ri hlelang poi khoi tu lo ni ni poin a har sa zong an fin fia ngai don ti a chiang le ta viau mai a mai ro chu van nei thlak takin Hnuchhuitute tho pui du mi tangkai deuh mai ron pen chuak le ta hlau maya chu pa chu zel tang ve tho Shane Zimmerman anin kitanen po chuan hun rei tak loit kom ton nia ani soidan chuan midang hnena soyang tho khan kita chuan an hnena Jonathan nu pathat tu ni thu chu lo hril to ni ome Shane chuan Hnuchhuitute tho puin huam thu le a chul chuan in puan non tir tura an man ruwa chana shelo thu thlengin a soya tin chu tianga ti chan chu a ham thatna tur be se mo a tan hun ti tleme mo zel chunga zalen zoka om theina emolama be se wang nilovin a hun kal to a thalo zong ringotin anun alo mang to vai khat na na chu thil tha ti ve shim shima du wang ni thua soi lok ngal vek bok ani ti chuan ruah man na anan siam ngal chara Shane le ki ta te chu an tan na zela chuan sel khatanom tir ta ain soyang in Shane chuan an na hlen thathlea a thian pa ki ta hena chang chuan Jonathan nu pa tha dan kim chang chu a zot chuak thei ta ani Hnuchhuitute chuan chuain puan tir na le midang hna lo soi to te chuan an zom khoma thilom zia chu a chiang ta viau mai fin fiana om tele mi sang hna ama ki ta soidani nang tlang veka wang te chuan an thu hriat te po chu dik tok hle nin an hreta ti chuan thil thlen dan kim chang chu tiang hian an rem khom theita ani February nili kumsani som khan zan khoin ki ta chu met le zu ti pola wangin atlai war thaka Adam doi kol lai le azu kol lai te kwid vek nuwa po chuan ala kham chuang lova poisa la nei to der mai silo anu han dila ani lai na lo phalo zong mai bok silova na sataka in nial nuwa thin rimina chuaka in rok tur le ruk tur rem changa mel taringot mai ani chung tlem ti taka Jonathan chu lo re rai maya ti chuan kong birulama changa helin an palalon liama in hnunglam kong khar panta ani hetila hian zona chan tur poimo takalom ta engtin nge an ui lian tak kha pal tlang thei ti hiania Hnuchhuitute chuan a chan na tur chu hetiang hian an lo nei fel diam to thung a hun kal to te an chuina tangin ui lian chi le ui kol ber chi polo vul na sa to thina chu wang chuan ui chin chang a hre hne hlea a hlau ba kha thunun dana thiam hle ni an tia chu tiang an ui ti tlang nel nu chuan in chunga luta ma se be se lo tak mai in an ni nu pa chun lo la bok sia a phili boita ani ala bong deuh chu ba ka mu ta kham lo tel bok nen aru a fim tok don lo hle tia chianga ti chuan a hlau thong bok nen a rap thlak theng berin a che tamai nian ngai ani a silai ken sa chuan a kap phota chumi hnu chuan chauka chimte valain a vit le boka soitongin a ngai to toi hlea a chemte man po chu fich chunga han thelut ngota a du ber poisa le thil hludang po chu lata chuang lo chuan baklengin a tlan cheta ani an Hnuchui lai an hlotlin na chu Hnuchhuitute tan alom om na lai le alom om lo na lai om me alom om lama chuan an case an chui chuaka poi khoi tu manin hlotlin na nen a hmor an bok thei don ta alom om viau mai
alo mom lo na lai ve thung chu atiran film khur tok lo wanga re takan boy pha er chu chapo puya har hlea lom si zakrude usina nom tin soila kan soi solom lo ve poi khoi tu ber po chu thun lo zot fia dai to ma se atu soi le anu thu soi te chu fin fia lovin an lo da tlema an man lo hlen trep ani eng poni se poi khoi tu te han van nei viau don thin ma se top chin nei le nge thin ti chiang tu case poi mo takani tho me ti chuan kum sang ni som pani october thla khan kidlin sa chu parola a chuala ya silai lo kola wangin parol dan bo chiat thu boi ba ka tol tha thu boi pani or tirani ta nok maya chuti lain ama chu la tang ve tlat thunga in puang du lovin court ma soi fela thlang ta ani au kilte chuan prosecutor te channa chu thil ni theile ni mel ti vel mai ni tin until shetle mu china changina ni theidalan ta zom vel mai ni an tia evidence fia fai fek fokom lo tin chan nan khuar ve tlat ani fingerprint te ma DNA evidence pom lo chunga thiam lo in chan ti na tur tan chuan a chiang tok lo deu an ti ni bera chuti line prosecutor lampon lo in buat sai na sa ve khop mai thu sha tulama chan la ve thungin an hne na ki ta lo in pon to na mi thanem tak mai court sunga chuan an ron ko lut thea chung mi te thil sai chu ain mil hlom hlebok ani tin khami zinga mi solin thuam na nia soi tu tenan mu thom no ha kan soi tele ki ta thom no te chu ain mil ba ka ki ta phei kok sai chu vur chung an ke hniak mu tiat number som pani ani vele chia bok ani chung thil zong le thu sha tu te thu soi zong ngai thak nuwa jury te chuan thu tluk na an siam theita thu boy zong a chuan kidlin sa chu thiam lo chan tir niin dam chung tang tu le parol po chok thelo tur shemanita ani tuna po hian gas harrison correctional facility agent michigan ala tang tarenga a thabera po zeltang senior aneringot to mai donani ki tamanani theinan le thiam lo chan tir ani theina tan hian a thian pa shein zimmerman kha apui mo hle maya Hnuchhuitute tho puin a thian pa in puan tirani kha ama ngai dan chuan thil tha pakhat tal ti vea poi seilo te chunga ro rel na diklen chuwa konga pui tu ni ve du mai kha nia a mai ro chu ki da thlir na lama tanga han thlir chuan a thian paina phat san te po ti ve thei thongem in ngai dan she da chagom comment section lama o in za fain tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule